dấu thêm rồi mà pakhat khalo kal lo chole se lamo khalai khan tlem phoi tur lo om sai xa gần thế à tuy cấp mai kuwa hi kan phun ma deuh hleka chuwa chuan a hna hi duai na chena sa kat lo chu thabera ma se a kat don ni hei thlina chem chena sara tu ka heng ho hi thlina chem chet wa kha thalo wa ria deuh hleka kan phoina anin deep ria deuh hlek boka chuwa chuan kan kat then don ni a khong deuh ti hian kat hian mo heng chen phun sir ma mani mo da khi hian chem cha dual dual a na a sei hi chuanin nung tha du lo then khana khong tok chi do na kalau kal tlai deuh hleka an lo kat lo ni a hna hi sa sang na pathian cha dual dual a cha dual dual hi a thalem lo ni khi thona sa si helai kan ram hi phai ruam le tlang ram a zo chin chine a pol lo yan tiang hami zo pa ten tiang lai mun khani ngala mor kan kai ve to ne bố trả hả? Đang bố lấy phòng thủ vô thì đi. nay về là khăn đảm mới là má mê